Min insawnpui tute pawh hei an chau ta der mai. Tih pawisa te thil lam pawh te neih teuh teuh hi a ngai lem lova, tih nupa kan dam chhunga kan kawppui tena hlim taka kan awm hi a pawimawh a. Khawi hmunah pawh awm ila a hmangaih bulah pawh ka sawi thin a, tih kan nupa kan awm a kan dam that phawt te chuan kan hlim zel tho ang. Kal dawna kan bungraw dahna turah a hmun leh a khawilai nge hi kan ti lang dawn lo a, ih engmah kan ti lang dawn lo va, a chhan chu mi rawn zawng chhuak hi an awm thin a kan hlau ve deuh tawh maw a chhan chu umm elo inah rawn kal tawp tawp te hian awm ve thin a privacy rawn invade ang chi deuh ang type hian chu kan duh lo a kha vang khanin kan ti lang dawn lo a ni lo hrethiam dawn nia u. In pack fel anga chuan kan kal vang vang mai dawn a ni. Kan wardrobe an an rawn thiat a an thiat lai kha kan lo lak theihnghilh a hei hnawk nuai tawh mai. Lo hmu vek dawn che ni maw min? Awle mi mi lo zawh hi kan hlau ve thin bawk sia chuvang chuanin donation ah kan pe dawn te kan tiang a kan zin daih dawn te kan ti tawh mai ang chu. Awle hei vawiinah hian insuan runpui kan nei tawh dawn a youtube video buhfai tham khawnah khan in van reh em em te kha in lo tia kan rehna chhan chu video pawh kan siam thei lo a ih kan insawn tur te buai ten hei kan awm char char a ih kan sumdawnna kha kan buaipui a ngai bawk si sumdawnna pawh duangin kan buaipui tha hman lo a kan rilru te hah ve bawk sia. Ih youtube video siam tur pawn chak tak enge tha pawh chho lo a kan phur lo va chuvang chuanin nia kan reh char char na chhan pawh hemi video hi kan rawn upload hun hi kan rawn upload thuai thei bawk si lo a kan insawn fel hnuah upload kha kan duh bawk sia mi pawh tumah kan hrilh duh lo a chuan nizanah khanin mutnaah khanin ka lung kha chhe deuh a zuala muthilh hnu khan ka tap kerh kerh a. Kan in te kha ka ngai ve lutuk a, ih kan awm tawh dawn bawk si lo a, chuan ih kan chhuah dawn tak tak hma kha chuan ṭah kha chhuak lem lo a, nizan atang khan ka ṭah chhuak a, hei tunah pawh ka ṭah hi chhuak a, hlim deuhin kan luah lut ve a, mahse rilru hi a a nghet thei tawh rih lo a, kha vang khanin kan chhuah phawt kha a ngai a. Keimahni hi kan chhuak phawt ang a, harsatna te buaina te hi chu awm ve thin a, heng te pawh ih a lo reh ve phawt hun te hi kan nghak phawt dawn a ni. Sawi ve duh in a em? Nei hran chu ang e. Umm chu chu khami kan reh chhan leh kan rilru te kha tlem kha kan rawn sawi ka rawn sawi ve duh a, ih kan video te pawh mahse comment lamah te khanin ah comment I chhe deuh deuh te kha lo dah lo ula, midang ah midang tana rilru hrehawm ang zawng comment ang te kha lo dah lo ula tian video chu mahse kan rawn siam chhunzawm leh char char dawn tho a ni. Vawiinah kan insawn ang a, khami kan insawn video te pawh kha kan rawn dah leh zel ang, kan rawn capture vek ang chhan chu memories vek a nia kan luah tir a, video te pawh tawi te te i rawn dah tel kha kan tum a. A ngaihawm ve em dawn a kan siam tirh lai te rilru rilru kha a a a lum hnur a ni enge ka tih a kan lum chhe lo thei lo a ni chuvang chuan kha kha ka rawn sawi ve zuai a ni. Awle i ka rawn sawi ve nge kei chu a hlim zawngin maw hetia boruak eng ang pawh hi tawng mai la mihring te chu tih rei lo te kan dam dawn a kan dam rei dawn lo lutuk a nih chu tih kan dam rei Kan dam rei dawn kum 80 chuti kha ti kan han ti ta mahse i kum engzah nge kum 20 atanga kum 40 vel chauh hi kan that lai hun a nia chuvang chuan i kan dam hun chhung hi a tawi em em a kum 50 kan han tling chho anga kan upa chho a kum 60 atang phei chuan thih kha kan hma bak khawp mai a bak tih tur pawh awm tawh lo hetiangin i pawisa te thil lam pang te neih teuh teuh hi a ngai lem lova i nupa kan dam chhunga Kan kawppui tena hlim taka kan awm hi a pawimawh a, chu chu khawi hmunah pawh awm ila a hmangaih bulah pawh ka sawi thin a, ih kan nupa kan awm a kan dam that phawt te chuan kan hlim zel tho ang ka tia chuan tunah pawh hian ih kan insawn hreng a, ih video te kan rawn siam zel a kan la hlim zel tho turah ka ngai Pathian in min rawn pui dawn a, kan tha zel tho ang chuvangin kan viewers ah rinawm tak tak te khan min lo thlir zel ula kan hringnun ih video a kan rawn tarlan te hi. Min lo chen tu la min lo enpui theuh thin dawn nia. Kan insawn loh chuan lo la bye bye suh. Kan insawn loh chuanin Zuala tan pawh a tlawm ngaihthlak a mo sual ni nge mak pathum khung tih ang zawng te khan an tia an ti nasa a. Khang te kha ih kan a a tlawm ngaihthlak ve a. Kan chhungte Zema bawk te pawh engmah an sawi lo an ngawi reng a tikhanin Zuala chhungte pawh an lo hmuh ve chang te pawn an rilru ten a ve thin a ni. Mo mo sual, mo thil nei, mo makpa chhungkhung tih ang te maw? Hei kan cheng hauh loh hrim hrim a makpa chhungkhung pawh ni lo a mahse khatiang zawng zawng kha tlawm ngaihthlak ve chuvang chuan kan chhuah hrih phawt hi a tha berin kan hria a chuvang chuanin kan ti tlu ta a ni chhuah hi maw? Awle, mahse kan veng chu i hre tawh lo ang. Kan veng in hriat chuan lo kal thut thut zel a, lo awm thei tuk awm aw. Awle. Awle. Lo hlim ula. Pathian in neih chuan in hlim reng tho ang. Awle.